bai le vek ule tun tuma chuan Chinese movie munom tak mai Cook Up a Storm ti kan en ho le dona thlir tu zong zong ten munom in ti ve ngei po ka bei sei Spring Avenue Hong Kong a chuan restaurant upato zet mai The Seven alo langa an chef chu Skyco ani Skyco chuan Southern chome siam athiam hle a ama hi Spring Avenue a chome siam thiam ber po ni ei siam lai chu TV lamten an program a an chua sak hial thin ani a thian nu uni poisalam pang khoi tu ani a ai tur siam de chu atui ngeim ti le a siam re chungte endikin Skyco chuan a uluk em awangin an restaurant chu an lar hle a engtik lai mai po hian an khat hner nu ranga pon lam thlengin a line pet pu thin chuti lai chuan papakhat hian line chu ron paltangin Skyco chu eitur a ron dila Sky chuan a thil order chu a siam sak du lo chu pa chuan poisa anga thule thil ati thei je de chu Sky Frilin a chua ma chuan an restaurant te chu anui so vela a boss in khovela chef thiam ber chu 3-star restaurant a chuan a chhor thu te a hrila iuni chu alo thaphang man hle friends ram alo langa an lalpa le lalnu chuan an naute thar lom tumin hun an lo mang meka chumi tan chuan khovela chef thiam ber Korean mi Paul an chu an ruaya ama hi Korean chef ni in friends rama azir chuaka a ei tur siam te hi adang dai thei hle a ram hrang hranga an siam dan te hi a chaw pol kuala chuta tang chuan thil dang dai tak a chua thin ani friends lal te chu dessert mak tak mai artui sen ang tak ma se thei hai le coconut in pol a chopa an ei chuan tuyan ti hle a zana chibai an buk hial ani a assistant mayonen an thona hlui restaurant a chuan an kir le a anei tupa le a thopui de chuan kutbengin an lo lom hle ani dor nei tupa chuan Paul chu executive chef a hial akai san tira ma se Paul chuan du lowin Asia rama let le a sum don na lian jok din athang ta joka Sky te restaurant lo langin an customer pakhat chuan an omna chuan restaurant dang alo om ve don ani ti hrilin Sky chuan customer an nei tlem pha don ti chu a hrethiam ngal Sky te lai alo langa apa chuan ei tur siam thiam lo wangin kutte thakin a an khuma Sky chuan ei tur siam thiam lo em wangin atopa apa chuan a chu san hial ani chuta tang chuan apate ya Uncle 7 a chuan a en kolta a Restaurant 7 nei tupa ani bok Sky chu ei siam dan hrang hrang a hriat te a zir tir thina Sky chuan apa chu kumsom hni ngot a hmu to lowa zon po atum chuang lo Paul chu Hong Kong a chuan a thlen ve le bazar a kal ngalin sanghalian tak mai le atuma ma se dor nei tu chuan pakhat chi lo nei to in azur tupa chuan a siam thiam jok ringin Sky hna a peta zoka Paul chuan in thliarna omlo turin azur tupa chu hrilin Sky le Paul chu a in hnial boita ma se azur tupa chuan sangha chu alaya bunin asemta ani car aliama 3-star restaurant honna chu nein a hming chu Stellar an vua chu dor chu Sky te dor ma taka a omani chuti lai chuan chairman le a manager te an lo thlenga restaurant a an customer masaber te an ni bok chuti lai chuan 7 restaurant lam chuan car le lama discount an nei tur thu an lo au pui lo lawa Stellar restaurant veng tu de chuan lo ti top tumin ain ti boita chu thom chu Paul de chuan hria in an lo chuaka enge thil thleng ti an lo ngai ven ani chutia ain hnial boi lai chuan mayo chuan in elna siama that ringin thinrim tak hian alo soya Paul chuan Sky chu alo hria in competition chu an nei ta a anin elna tur chu sangha in chansia kani Paul chuan bultanin hunrai lo te a olsam te hian sangharu te chu ala chuak veka
Sky ve thung chuan sangha chu nal takin minute reilo te chhungin a chan zo man vek bok mi puide chuan kut an lo beng dura Paul po chuan mak ati ve hle chuti lai chuan an chairman chu lo chuakin result chu dik taka puan ani theinan international level a safe challenge competition a chuan an pahnia in el turin atita a chu in elna chuan Sky chu achak lo chuan Spring Avenue chu lei veka a om zong po thia ti din thar le atuma ma se Paul achak lo zok chuan atumang chuan akal lo tur thu apuang tel bok ani Sky chu aril ru a ha hle a ma se thei top chua chu atum ru hle atuk alo ni chuan an customer da chu claim duakin iuni chuan an sum don na ta chu a chemayang ti hlau hle a ma se Sky chuan chutiang thil a thlen chu a ring lo a chan chu an khuwa chuan mitam takan oma stellar nen an ei tur siam dan ein ang lova chu wangin an ei tur siam dan chu ti danglam angai lova mitam takin an dor a chuan ei tur an lalam don tho in a hria a tha amuang tho mai chu mini vek chuan Sky chu bazara sangha lei turin akala ma se stellar restaurant in an lo le zo khalvek ti a hmu chuan alungai hle chuti lai chuan a tho puite ro chuan Sky chu competition a semi final atlin ve wang chuan an lo lom le a round dot lea an tum tur chu mountain ko ani Sky chuan apa in athil ni chak em a voi ni lai chakna alo chang to ti a hriat chuan mak ati hle a finala lua apa el ngei chu atum ru hle ani chuti lai chuan 7 a Sky apate chuan Sky chu lo phone in papa kal turin alo ti a Sky chuan apatea omna avathlen chuan apa chu alo om ve ti a hria apa chuan Sky hne na chuan asiam lama alarin tok lo zia tele a chua san hnuwa a in chhir lo zia te chu a hrila Sky chu rilru na viau ma se a in sum hrama competition a chuan a chak nge yanga kuk thaber ni tur chuan sual kher angai lo thu te chu apa a hril ve mi a bok in ti siak ni alo thlenga contestant te chuan an thil siam du ber thlangin minute som ko chung siam na hun an nei theya Sky chuan man laia an siam danin varak asiama Paul ero chuan varak thin mangin asiam thung an pahnih chuan an tang dun hle a Sky chuan varak chu zai hongin dimte in a ko chung chu a phor chuak nol maya mi puide chuan mak an ti hle an siam zota judge te chuan Sky a siam chu Paul a siam ai chuan tuian ti zoka vote an thak ta point som thum pasari ve an mu head judge chuan thutlung na siamin an pahnia thazok chu a thlang ta Paul a thil siam chu a changkan zok a wangin a chaktir ta a ma se a chakdana chuan alung o thak vak lo chutia Paul chak an lom lai chuan Paul ate manager chuan Paul chu a thian nu mayo in a thak tur thu aron trila mayo hian Paul chu phatsanin thil alle thil tuina a hriat lo thu manager hne na aron trila chu Paul chuan thra chuakin a ril ru po an a hle chu mi zan chuan Sky chuan an in ti siang na kota Paul rui taka lo thu chu a hmuwa an hun kal to te chu in thril dunin Paul chuan apa chu safe ro pui tak ni in a thi don chuan Paul bula safe thaber ni ve tura adu thu te a hrila Sky po chuan apa chungchang na chu a hril ve bok chutianga an ti dun ta ka chuan an nel pha deuta an zubur de chuan mountain ko poster an tara de chuan an voma Paul chuan competition a tel chunjom zel atum thu le stellar restaurant chef anga tel to lawin ama mimal anga tel atum thu te chu hrilin Sky po chu semi final a arwala tel ve turin asoma stellara an manager chuan 7 restaurant a kalin uncle 7 a chu a restaurant an ma ni hne na hral turin an tiluya chulai tak chuan Paul le Sky chu lo lutin competition a an pahnia an tho dun don thu te chu an thrila Paul chuan competition masa a
chakber ani angin championship a atel thei thu te chu asril boka Paul le Sky chuan ACM te an zir dun ta an ACM dan style ve te chu belbomin mi du tlan thei tur changkang tel tho si chu an siam chuak ta ani Macau casino hmuna chuan competition chu an nei le a chuta achak chuan mountain ko chu an tum le don ani Paul le Sky chu thok dunin khovel sang sanga ACM thiam te chu an elta a mayo po chu competition a chuan an lu tir ve a Paul a chuan a thiam zawk ani ti lan tir adu wangin a bei uluk hle ani just te chuan an thil siam chu a hmel moi ma se midang aya a special na vak an threlowa Paul le Sky chuan tofu lampang siamin Sky chuan atui dan tok hriat nan a ichina Paul ero chuan moi taka chuanan alo boi pui thung ti chuan an thil siam chu mi tu po du tlan thei tur changkang tho si in an siam chuaka a in ti siangna chuan an chak tange bok ani chutia Paul aten an chak lai an lom lai chuan mayo chu alo jak ru hle bok around top bera chuan mi pakhat chen mountain ko chu an tum theya Paul chuan thil rim le atuina a hriat theilo awangin chu final round a chuan tingtok lo in tia Sky chu final round a tel tur chuan atita ni atu kania inti siak an tan le ta pa fa chu in ma chonin an ding dun rana darkar khat siamnan hun an nei ani ti chuan mountain chuan ai tur chu siam hal mola Sky ero chuan atet lai te ngai tu in apa in a chua san lai te naupang dangten an ti du da lai te chu angai tu a chutia Sky ngoi ranga ding chu mountain chuan tuin an the zau moya Sky chu ron har chuak lolin man mo takin maida chu asiam thangala hun to pa hnai ta mountain chuan ai tur siam danglam tak mai chu a pei felta a Sky ero chuan noodles asiam thungani chu noodles chu apa mountain an a chua san dona asiam sak angkha ni a just te chuan mountain thil siam chu an aya tui an ti hle a ma se Sky ero chuan a thil siam de chu just te hne na pelo chuan apa mountain chu a peta zoka mountain chuan noodles an aya mana ama siam angkha ni ti a hriat chuan tui ti takin aita ai zo vek tamai afapa chuan ACM athiam tak takani ti a hri chuak bok Justin Sky thil siam anei ve tak lo wang chuan achak zok po hriat thei ani talo sin top lo langa kumthar lomin 7 restaurant a chuan mitam takan pung khoma chuti lai chuan Sky le Paul chuan ei tur an lo siam sak mola video munam tak tak te kan en le zel theinan milo subscribe theu don nia